Cristiano Ronaldo thusawi interview hrang hranga hmachhawn a, zawhna a dawn a chhanna te, a thil sawi eng emaw zat fawm khawmin, hriatna tih zoh nan chauh ni lovin mimal nunah kan tangkaipui theih beiseina sang tak nei chungin Mizo tawngin kan ti chhuak ve leh dawn a ni a. Video dah a rem thin lo avangin thlalak chauh kan hmang thin a, chuvangin hmuhnawm chanin chang ta lo ila, ngun taka kan ngaihtuah a. Rilru pe taka kan ngaihthlak erawh chuan ngaithlatute tan hlawkna sik chhuaktu a nih ngei kan beisei tlat a ni. Cristiano Ronaldo hian ti hian a sawi a, Ka inkhelh tirh lamah kha chuan naupang te ka la ni a, zir ngai pawh ka la ngah hle. Chuvangin training naah chuan session pangngai bak mahniin ka inzir belh thin a, extra training ka nei thin, ka thiamna, dribbling te leh engkim ka zir belh thin a, tuna ka dinhmun in hria. Khang kum ka hman zawng zawngah khan hmasawn tumin ka bei reng a, hmasawnna pawh ka chhar belh zel a, tun hi ka thleng ta a ni. Ka chhungkua football avanga naupang te ni chunga ka kalsan kha ka nuna hun harsa lai ber a ni a, kum 11 mi chauh kal a ni. Kan ramah vek football zir ni mah ila, ka tan kha chuan khawvel hrang daih ang a ni a, nu leh pa thlazar hnuaia nitin hun hman thei loh kha hreawm tak a ni. Nitin deuh thaw ka chhungte ka ngaih avangin ka mittui a tla thin a, ka lung a leng thin hle. Mahse ka tuar chhuak thak a, ka inchhir lo bawk. A chhan chu khang hun hrehawm kha ka nun ti hmasawn zualtu ber pakhat a nih vang a ni. Kum 12 mi lek ka nih laiin mi tam tak chuan, Cristiano, nang hi football ah talent i nei tha hle mai, talent i nei tha tak zet a ni. Mahse, i cher mah mah min ti thin. Ka rilru ah ka vawng ta reng a, ka rilru ah chuan taksa hi hmasawn turin kan ti danglam thei, gym ah te kalin inpekna tak tak nen thawhrimna in hmasawnna kan thlen thei tih hi a ni. Tichuan ka ngaihtuahna chu a tak ram chantir turin theihtawpin ka um zui a, nitin hmasawn zel duha ka beihna chu top level ah hun rei tak ka awm theih rengna chhan pakhat a lo ni ta a ni. Ka chakna hnar ber nia ka hriat chu ka rilru hi a ni. Ka rilru put hmang a dik tlat avangin kum tam tak tha mar takin hun ka hmang a, khang zawng zawng kha ka rilru in a tum tlat, a duh tlatna, a taka ka zui zelna rah a ni. 100% inpekna tak tak i nei loh chuan i duh i duhthusam ang takin i tihlawhtling thei ngai lovang. Tuk khat i tih tur thulin hun hmang ta la, a tukah i thulh leh a nih phei chuan hun hnih i hlauh nghal der. Nitina a renga i inbuatsaihna khan rah tha a chhuah dawn a, a tawp a thlen hmain bansan tur kan ni lo. Inhlanna tel lo chuan engah mah hnehtu a nih theih lo va, kei ngei pawh mak tih tling khawpin ka inhlan a, keimah ang thoin ka chhungte pawh an inhlanna a sang hle. Ka ngaihtuahnaah chuan duh ka thlang dikin ka hria. Player tha ber ber te hian player tha ber ber te vek an zui thin a, game ah a chung berah awm duhin a tha ber nih an duh vek thin. A chhan chu anni chu chung game chhunga awm chu an ni tlat a, awm hahdam mai maia chawlh an duh ngai lo. Dik tak chuan midang zawng zawng nen hian kan in el alawm. Neymar nen te, Messi nen te, Lewandowski leh Higuain te nen pawh khawvela player tha ber ber te nen hian kan in el a ni. Ka sawi awmzia chu anni ho nen kan inelna hi inbeihna a ni lova, thil harsa tak mahse hrisel si a ni zawk. Inkhaikhinna thianghlim tak karah a tha ber nih tumin kan inel zawk a ni. Hei hi ka thlir dan ber a nih avangin a nia, mahni incho phur nan ka hman a, midangte aia ka infuih nasat ni. Anni aiin kum tin maiin ka bei nasa thin a ni. Talent hian mi hi a pui tha khawp mai a, mahse thawhrimna dik hi rilrua tuh nge a ngai. Professional nih phei chuan a pawimawh hle. Professional ka nih hnua kan i hman hmasak ber atang khan thawhrimna hi a tha ber nihna kawngah ka ngai a. Nasa takin ka training a, player senior zawk te, tawnhriat nei tam zawk te thu leh hla ka ngaithla ngun hle bawk. Chutianga inzir chho ka ni a, ka suangtuah thin a takram chantirin khawvela club tha ber berah ka khel bawk a. Football khawvela champion no mawi ropui ber ber ka chawi ta bawk. Hetiang ka chang thei hi ka lawm hle a, mahse dik tak chuan heng ka hlawhtlinna zawng zawng te hi van atanga rawn tla tawp an ni lova, mahni ka inhlanna leh ka thawhrimna zara goal ka khung te, hlawhtlinna ka chan te an ni zawk. Inpekna tak tak leh thawhrimna atanga ka neih an ni. Mi tumah hi a ngai patin kan awm reng thei lova, nitin hian kan upa tial tial vek. Chu chu thil pangngai a ni a, keimahni zawk hi kan insiamrem ve zel a ngai zawk a ni. He game ah hian kan kum mil zela kan insiamrem thiam a tul hle. Kei ngei pawh hi kum 20 mi ang reng ka ni lo. Chuvangin ka insiamrem thin. Ka chak dan chin a zira ka tih theih te ka hre chiang a, chumi avang chuan football level sang takah hun rei tak goal ka khung. Ka rilru a fim kak chhung hi chuan goal hi ka khung zel bawk ang. Chu bakah min hual veltu ka player puite, ka teammate-te min puihna pawhin nghawng thui tak a nei zel dawn bawk. Hnehna chan zel hi ka duh a ni a, chu chuan min cho phur reng thin. I ngaihtuah ve ngai em? Eng thil mahin a cho phur zo tawh lo che a nih chuan tawpsan mai a tha zawk tih hi inhriatthiam ka ring. Record thenkhat hi chu dan pangaiin a lo thleng mai a, mahse inpekna in a hrin chhuah hi a awm ve bawk. Talent chauh hi a tawk zo lo va, inpekna tak tak a tel ve a ngai. Chu chu ka nunin a zui pawh a ni. Record hi ka um hran lo va, record zawk hian min um a ni. Chu thil danglamna chu inhriatthiam ka ring. Keimahah ka ngaihtuahnaah chuan keimah hi a tha ber ka ni a, midangin engtin nge an ngaih a, midangin engtin nge an sawi ka ngai pawimawh lo. Ka ngaihtuahnaah awm reng chu keimah hi ka tha ber tih hi a ni. Kum inah chauh ni lo, engtik lai pawhin a tha ber ka ni. Hun kal zel turah pawh chu chu ka ngaihtuahnaah awm zel tur a ni. Chutiang ngaihtuahna neia mahni hun theuhah ka hun lai chuan ka tha ber a ni tia ngaihtuah thin tur kan ni zawk. In el nuam ti mi ka ni a, game ah chauh lo pawh training na ah te, in ah pawh ka chhungte nen in el hi nuam ka tih ber pakhat a ni. Chu rilru kalsan chuan ka danglam ve ngai lo va, ka nun ah hian in el nuam tihna hi a bet tlat a ni. Ka nun hman mek hi nuam ka ti a, ka thil tih thin te pawh hi nuam ka ti. Mi hlim tak ka ni bawk. A chang chuan nun siamrem zung zung hi a harsa zual thin. Chhungte nen duh ang pawha hun hman thei loh te, thutlukna siam harsat zual chang hi a tam mai. 2022 nipui lai khan nuam ka ti lo hle a, min enkawl danah khan ka lawm lo va, a bik takin press miten min tih dan, min thlauhthlak danah khan ka lawm lo hle. Professional ka nihna ang pawhin min en lo va, kum 21 mi nih reng hi thil theih a ni lo. Min thlauhthla a, kha khan min ti lungngai tak zet. A chhan chu ka nun pumah hian Professional ah a tha ber te zingah ka awm a, chuvang chuan level sangah pawh hun rei tak ka khel a ni. A bik takin coach leh director te hi an pawimawh zual a, kumin a zir tawh loh avanga duang thala chet thei tawh loh te hi hreawm tak a ni. Manchester United a ka lo kir leh khan englai pawhin tanpui turin ka inpeih reng thin. Kawng dik zawha hma kan sawn zel theih nan leh team tha ber ber te kan el phak ve theih nan inpeih sa in ka awm reng thin. Mahse an ngainat loh che chuan thil a harsa i ti ve tho ang. I thurawn te la duh lo sela, chutiang a nih chuan a dik thei tak tak lo a ni. Kei hian thurawn pe ve thei tuah ka inngai a, a chhan chu champion no mawi ka chawi zo zai te, mimal anga ka hlawhtlinna chan vang te pawh hian kawng tam takah thurawn pe ve thei turah ka indah a, kawng tam takah ka puih theih pawh ka inring. Mahse ka tawng chhuah miah loh pawhin min chip reng a, ka tawng chhuah phei chuan nasa lehzualin Min chip chiam thin. Chuti chung chuan khang zawng zawng kha ka tuar thei a, chiang taka ka hriat tak erawh mi tu tu emaw ka ti lawm lo tih hi a ni. Mahse a nih nia ni tawh a, nun hi a hahthlak chang a awm ve thin mai zawk a ni. Kan nunah hian thlirna tarmit kan nei vek. Inelna hmachhawn turin ka bei zel dawn a, a bik takin min ring zo lo tute lakah ka nihna hi lantir ka tum nasa hle. Nun hi chona a ni a, ka laka rilru tha lo pu te hi An dik lo a ni tih hmuh tir ka duh. Mi tumah hi an hring nuna tha famkim an awm lo va, chu chu mihring kan nihna a bet tel tlat pawh a ni. Chuvangin engtik lai pawhin tihsual palh atanga inzir zel tur kan ni. Ka hnenah an sawi thin a, Cristiano, sum kan nei a, engkim kan nei. I duh apiang kan pe thei ang che, mak ta duai, tluk leh ding awn tam tak kan nei, tiin. Tunah chuan football hi sumdawnna angin ka hmu tawh a, Player te hi sa hrang ang hian min treat a ni ber a, chu chu a dikin ka hria. Min duh lai chuan min hnaih a, min thlir a, engkim min pe a, min duh tawh loh chinah chuan nun hi harsa takin min siamsak thung thin. Tun hnai kum atangin football hi sumdawnna lian tak a ni tih hi ka hmu chiang zual hle. Ka thil hmuh tam tak phei chuan min ti lawm lovin min ti lungngai zawk hial. He game hlutna hi a la pangai reng a, mahse chumi phenah chuan thil dang inphum hi ka hmu tel ta bawk. Chu thil chuan min ṭhawng tak zet a ni. Amaherawh chu sumdawnna a ni tel lo thei lo tih hi ka hria a, ka pawm bawk. Khawvel hi thlir ila, sumdawnna hlir a ni mai a. Khawvel ken tel a nihna chen a awm. Mahse thil pawimawh ber chu chhungkua hi a ni. I chhungkua ṭha takin enkawl la, i hriselna vawng tlat la, chhungkua enkawl ṭha phawt mai rawh. A chhan chu hei hi khawvela thil pawimawh ber a ni. Chumi hrulah chuan i nun i chen duhna lamah kalin mimal thil, lirthei bakah in leh lo thlengin i ngaihtuah tur zawk a ni. Chung zawng zawng chu i chhungkua i enkawlna hrulah i ti ve chauh zawk tur a ni. Chhungkua hi kan chhiat kan that a, kan kianga awm reng an ni a, a pawimawh hmasa a ni. Ka thil duh ka tum lian tak chu pa tha tak nih leh ka hna tha taka thawh hi a ni a. Mi tam tak keimah a innghat an awm tih pawh ka hria. Mahse hei hi keimah a a lehlam chauh a ni. Mi tam tak chuan chung ang kan laka midang an innghahna te chu thil pawimawh berah an ngai thin a. Ka tan chuan a ni ve lo va, thil tam tak ka nuna inbuk tawka kalpui tura ka ngaih zinga pakhat ve mai chauh a ni. Engkim tan hian hun kan nei vek a, ka fapa nen hun nuam tak kan hman hun te, ka hna tha taka ka thawh hun te, fit taka ka awm theih nana inbuatsaih hun te, training tha tak neih hun te leh tha taka inkhelh hun te, engkim tan hian hun a awm thin. America ah chuan soccer an ti a, Europe ah chuan football an ti a, chu infiamna chu ka awmna, ka hlawhtlin tumna, nuam ti taka ka chetna thin a ni. Chutah chuan engtik lai pawha fit taka awm reng a, level sang berah pawh a chung berah kum tam tak awm turin that mar a ngai hle a, chumi ka hriat avang chuan kum tam tak tha mar turin ka inbuatsaih a, ka bei thin. Hma pawh ka sawn a, hma sawn zel pawh ka duh a, keimah ngei hi ka inhre chiang a ni. Ka chawlh hunah chuan mi maktaduai tam tak thu rawnin engtin nge professional player nih tur, engtin nge hun rei tak chhung daih tura inbuatsaih tur tih te hi ka la sawi ve ang. Psychologist ka ni lova, mahse thil tam tak hi ka paltlang a, hnehna chan dan, thil pawimawh tak ka zir chhuak ve chiang a ni. Midangte cho phur thei turin tawnhriat ka nei a, ka ngaihdan chuan entawn tur ka ni vein ka inhria. Mi tam tak he kawngah hian ka tanpui theih ngei pawh ka ring. Ka tanpui an duh a nih chuan a bik takin kum naupang zawkte nen thawh ho ka chak a, an hnenah thil tam tak sawi ka duh. Anmahni mai ni lovin an pa te pawh an fate kawng dikah an kaltir theih nan biak pawh ka duh ngei ang. Nasa takin i thawk tur a ni a, chu chu nitina ka infuihna leh ka nuna bet tlat thin pawh a ni. Chu thil avang chuan kum tam tak top level ah ka awm theih phah. Top level a ka awm hi thil thleng palh a ni lova, tih tur chin pangai bak ka tih vang, thawh tur chin pangai bak ka thawh belh zel vang a ni, a ti. Awle, khati chin kha tun tum atan chuan ni leh ta phawt sela, Cristiano Ronaldo thil sawiah hian mimal nuna hmasawnna tur tam tak chhar duh tan chuan chhar tur a tam hle a, Ronaldo fans leh fans lo lam anga tin zawn lovin hma kan sawnpui ve theihna tur, min cho chhuak theitu tur thu tha ka chharem ti a, mahni hlawkna tura dawn sawn thiam, chutianga tin zawn a pawimawh a, hlawkpui kan awm tak mialin tiin chu chu kan tum ber pawh a ni a, chuvangin hlawkpui kan awm chuan video kan buatsaihah hian kan hlawhtling tihna a ni ang.